Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu I hmangai ero pui chuan ti hla kha gitara ol samte in perda kan zir ho le don ni hela hi G in kan langa sanga C anyama D minor a hian E minor chuan B minor kan hmang tel boka khang gewa kan hmang chuan strum dan tur hi ten kan strum ang down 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 up tikhan kan zom char charang down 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 up tikhan chuan he hla hi a hla miling karon play don lova ka thiam ang karon sa chuak lenga uluk doni lo ngai thlale cheu don ne lalpa ka panche thin lung thar min sia ang che khong ai na lo lua I de na chang kha lalpa ka panche ka kholo na zong zo te hi min lak sak don ka shia I mangai rau pui chua min po min mangai in min veng la nga min lâu kayang che kadu sambe mupui ang hian sang ta ka irwala thok chawi itharawin shuai se I mangai rau pui chuan